Mr. Ethan chu awi te NTN dam doi na hina lo oma chuan phone call tongin Mr. Ethan broadband card hai nei tingo an han tia o ne nge ni om ji han tia tui bil te water bill te le thil dang dang khang song song broadband card kha in effect tingo an lo te le o ne nge ni ma moem nen ti chuan an ma mo thun lo soi oh hey ka wi te NTN veti hospital a ko oman ti chuan ole ole kan local donia ti in phone chu an da ta ni chu tia phone da tak no chuan awi te na chuan mo chi tuna tong ai lo te in nuam taka kan mo to don ania anom thong khop mai in an soi ni hetira hian in lampang lo langa David te Lucas chu ina chuan top tak mai nan lo om le a thanin game san lo khela a thanin ei to kan lo e an lo awa hetira hian no pui Sophia chuan chuat te po chu lo not ve bawk ani Lucas la chuan o ka chak tre pasin male chu mi te mai chu thin am devin alo aw ve la hei du tak internet cable khai khoyam nia ngati nge ka internet ta top de ya an ti chuan ai ka khoilo hum phim an de bi mi lo po chu angkala ngati nge wifi hi om mi lo wa tu nge wifi hi ofa kan te ka video call me ka sin male tin an se boka ke po hei ka internet ta cheve tholom ka games khel lo line an thia ti chuan David po hian ke po wifi ka mang thei lo ngati nge ka video en lai alok lo te lu nen tin am boi ta view mai ti chuan chu ti am boi do tak dang da chuan Lucas chuan ka kha thiame he thil ti tu hi kha pa vek kha ne Mr. Ma ka hani nge yang a thae boi na siam adu tak zet ani hi ke mang ka van chana nge office ka vakalanga he in nei tu dik tak hi kam vati chiana ngai ni tin en vo pung ve khop maya ti chuan le office lama chuan avakal ta khuya nge polpoti management staff hu no ma khong ani nom tin han aw vela ma se Mr. Ma ka chu apia de wa chana lo thua hey nangkha nga tinge kan internet cable song so iti chial veka wifi song iti chevek boka chuan hela ya hian me che pakhati lo thlem vela nuam sadewin lo om vela anti chuan kapu nga tinge chu tiang soya isuyang kha engman nei nem hei nak lo thok me ka ni ya tin me chenu hin lo soya ani chuan nga tinge thingpui te ilo pe ka vela tinom takin lo om pui vela ni hi kan internet in ti chia in thil ti hi chiam thle ngal va do anti a an soya ma se hela no hian kapu chu tiang lam pang ani lo nia thilom zia chu in chung chang ha kan lo envek to wa kha account nei tu kha in nei tu dik tak kha khan engkim ati to veka chu wangin khang internet connection song po kha to vek ta ni na lang ani antia chu mi ti top tu chu Mr. Ethana ni ran se pok ani Mr. Ethana chuan Mr. Mark ne la hian thu nei na pe ya chuan engkim kan ti top ta ni tin han se ya chu wang chuan khang service song ti nun thak lein du nei chuan anei tu ne na phal na in la ka nga yang tin han se ta bok ani ini chuan engma ti thei kan nei lo ve EID do phongla chuan thunei tu sang jok tan hena tin ne du chuan lo vakal jok ta che tin an lo khil ta bok ani Lucas chuan sewak ina khelo chuta Mr. Ma ka chuan tuna chuan internet lama boina in tok ta ne mo tin ha kon ni do vak me ya Lucas chuan thinom tekin a thai long lo hak deu in khe khopang tin pon lama chuan a chuak ve ta mai bok ani ole in lama chuan va huwa anu te chuan inge niya enge an sei a han ti chuan Mark khan thingpui lo in vel meka chuan kan internet zong cancel tu chu I thana kha ani ti an soitlat ending e chu tik thei zo an tia chuta pimi la chuan internet chu a to view em mon re ke mani pon chu kan ti ve the mai lo vem ni a han tia Mr. David po chuan nie internet chu kan po ve mai ngai don ni internet te lo chuan ending e kan om theiang tin lo suya nie tha ti dang kan ngai tuang e tin Lucas chu a phone han met enga chuta kanu kha entele hei internet man chu hi ni e tin internet man chu an han mo tira anu chu phut azok mai e heu avan to em ve an tia Lucas chuan engpon se kan order phodange internet te lo chu om thei sira wa tin internet connection thaw chu an han order ve ta ringot maya hetira hian Mr. Ethana lo langa
a in thak chu alo envel me ka ni chu in thaka chuan awi te chu foya mochi hei na hian nuam te takin kanom don nia helai hmulai chun tu ma min ti boi to lo nga im fiam na tu mun nuam tak tak nen rom zau tak tak om boka tin awi te chu alo be pa mol mol maya akho chuan he ui te mochi anei dan vel chun ngai tu leta min pakhat hian kong lai lo chaka in kol tu nei lo tin Mr. Oi thana hian ui angai nat em awangin chu ui te chu alo pe ni chung vel te chu angai to chok we woya tuna tang chuan tu man min ti boi to lawang tin lim takin hadam takin om lai chuan dor be la lo ya ava hon chuan Mr. Mark a khani Mr. Mark ingin ni ta antia hei in thau chu amai chuan anuam zok dei ni himole afil fai khop mai an lo ti nie kalome chuan nang in tinge I hak chat na te chung fel theta ya man ti chuan o ka boi pui me ke ama sabe ka chuan ana chodu lo wangin an in ton na jongsong ko off sak veka chuan an tui le electric jongsong te po ka ti thenu te wen I khat kha ka wan dil ta che ni an ti chuan khale tin Mr. Oi thana chuan chung tui te electric te ati nu na zong ka chu a han peta Mr. Oi thana chuan kalau khre danin management office la maten vocal nin kalau khia boi nei tok em lo mo an ti chuan an du dan danin ti vel te se chu tiang me khing te chu kam hunam tol tuk chin fel dang ka khilom lungai su he kat pani thunai na min pe boka emi mang hin kim kilo chin fel vek don nia an tia ole lo mo me ti nei thale ta ni Mr. Ma ka chu office la maten vocal le ya ti chuan chu mi kat mang tong kai chuan tui supply zong chu a off sak ta vek maya en tingin om zera kan enang chu tin anui ta sak mai ni ole atu kholo waga pimi lo chu e hong han bol dona tui chu han on dona alo ho thei ta hau lo mai lem te chu lo ho ingin om zia ingin te kan tui hi azo veka tin afa pa Lucas nena chuna vatlan ta hala kan tui jongsong hi azo vek to kan tui nei chun po asar tu ka man chin ni lo en ting niang anti Lucas po chuan chu boina tho chu alo soi ve ni en ting kan ti ta kang I hong bol ngai box si an lo tia chu da Lucas chuan khoi mo ka phone hen kan biang e tin hello property management aniam hey building chu mi khamia chuan kan oma chu mi khami nei tu chu kan nia kan tui nei chun hi asa ve kan nia tui vot kan ho chok thei to lo boina kan to ani khoi ta kimin chin fel sak teu tin ava phone ve la ma se phone atang chuan kapu ni record zong kan check veka hi anei tu tena an du dan taka ti kan nia tui vot zong off tu min ti ya chuan tuilum tuisa chu pe chuak tu min ti ya engma ke ma ni lama tang chuan boina om lo ve han ti chuan ni lo ke ma hi nei tu ka nia chu tiang thil ka ti omang ka va lo ve ya tu na hen rang takin tui vot khamin lo pele nga go ka tu sejin khriamo an han tia kapu poi kan ti khop mai tu na im hun ron soi anei tu chu nang mai ni tat lo anei tu dik tak chuan engkim ron chi fel vek to ni chuan kha tui kha siam thatin tu ni chuan anei tu dik tak va beula ti chuan tui vot chu kan lo pele don cheu nia tin phone chu da ta de mai hello look in tin an han out chiama ma se ti vak ngai na om to si lo ni ti chuan le bathroom lo ma chu nam vakala en ti kan tiango he tuilum hi kan man me yang ai don ani hi tin ti vak ngai om si lawa tuilum tlem te lo ho te ka chu an han do ta ngot mai ni ti chuan le nakin de wa chuan an tui do lai da po chu lo khat ta alo liama chua ta chuan liam ta pu maya atu khua lo wak le meu chuan Lucas po chu kan tho chuaka chua ta han rap che mai chu tui chu lo tling pu mai ingin yom zeni ta han tia pimi la ga chuan chuka ni zan lama tui kha ko off thei hil niang tin bathroom lama chuan avakal hal ta wata Mr. David po chuan chukin ingin ma boina om le tin an han en chianga chua ta an phei khok da zong te eng kim chu lo hu vek maya chu ta le nu bek chuan kalin ni zan la tui ka do kha ko off ngei ka sia ma se alone off lo niang tui kha lo li kang lo ma le han ti chuan en thil zong hi I thana ti vek ani nge yang tin I thana chu an mo pu ta vek maya chu ta le nu bek chuan khoi mo kan phone ange tin ma se
Mr. Ethan an chun alo block tlat to en thi khan ti ta kan ka phone thei do min block dei lom an tia a fa pa chuan a thai he nga thil ti man zong hi ala tel khopang an ti nireng chuan chhuat a tui tling chu an ti faya an no ta an hip ta tau maya an be kan thil da zong te po chu alo huwa lo chevek maya David chu lo lung oi lo khop mai he po chia a gon tia nang mani thiam lo vek ani a han ti chuan Lucas chu thin kam deuh ta inge mo ke mani thiam lo ni le thil thling khi hoi ve vek lom kan ti lui ni hlenem enga tinga khati khang ke mani min mau puwa kan tuang tlang vek ani hi a han tia David chuan khatiang khan min chang le ve me su ka be ka thil ne ho to ji hi hriam heng headphone zong te hi i thla kha tho cho pon le thei lawang ti khada che a han tia e min mu si te lo din am pani chuan anin chang bo tan ta Lucas chuan ole try a asiam thadu tu kan ko nga ni mai asiam thatu tu kan ko nga inki ma kan siam thle vek mayang an tia chuan nu bek le an mo nu te po chuan chu thei top chuan han no ta a to pa chuan ti khang kan zo thei kha me tin ang kong chu an na ta viu maya nu bek chuan he in hi khun rai tak chung lo en kol sak tuwa awi te po lo en kol saka tuna taka min han block vel chule chu pa me chu tin an lung ni lo khop maya Lucas po chuan he pa min ti da me hi entina man tak biok po dang kan ngai tuang ai don ani ani lo chu min ti chevek thei don tlat kanu idea ka nei ti dang ka khia chanchin bumi ten hena tlan na thain ka khia kan chunga i thana thil ti zong he kan report anga kan ti mul phole thei don ani ti chuan ke ma ni min ti hriom turin Mr. Maka a hoi boka a thil ti zong hi chanchin bumi ten hena kan suinga chanchin buan chuenga ti chuan an mul pho don nia atita chu tianga ti chu a fu berang mo an ti chuan ti renge ton lai tu chuan khrem nei pe kain mul pho hi lo man lo to bera mi zong muak an tak langa a thil ti zong hi ti chuan an mul pho don ani an tia ma chen mo no Sophia chuan ama i thana chu kon le ta se ronin Sophia ta sen ti kan tiang an tia i thana mo adu po chuan lo le se ani mai lom ti chuan mai chana kan lo ma chunanga ingin lawa ti dang ka khia tina phone chu a han phoga chanchin bumi te chu a call ta ni ole kina chanchin bumi te chun local ta a bon lama chuan bimi lo te chung ko chun leman lo changa ti chuan interview te an lo la vela kini hi omna in nei lo chena po nei lo kan nia helai na hin ri lo te tan kan oma ma se van doina kan to ka ni Mr. Ethan chuan diklo takin min na luya diklo takin min ti ni kan chunga hian tin an han sei vela chutian han sei velai chuan Mr. Maka kha a kon lang ve ta chu vela Lucas chun sole a chial ho pa ami ti ko po kan thleng tai tin media mi chun han hoilen ngal ta thop maya chuan Mr. Maka chu a kon kal na ya in thil ngin lo ti ya report tin lo ko vela ni mo lemin chang thiang hle maya an ti chuan kan chen bumi te chuan Mr. Maka ni yam City Life News a chunga local kan nia hemi te chunga hin diklo takin ro in rela an tuite an karan te an internet te in ti top sok vek ni nan suya hemi chung chang he ka pu in soi fiat thayam an ti ya Mr. Maka chuan chu thu han khia chuan an ni za hial zo ani inge mo ka soi fia vak tu kom le ka bung ro ka du da ning ka ti ni maya chu inge ni boina omem nia an ti ya ma se lai no pakhathian thu sei tu ka nei ni thu sei tu pakhat ka nei zan kha chu he pa he ong kala chuan chung ko thala kan ta te kon ti che saka ko te hial on thla ka ni an ti ya sta an zing mi pakhat chuan ni he dik ke phon ka mu chu ka mu chiang khom mai he pa ngai he ni he pa hin dik lo takin he mi te chung ko hi a kon ti ni ko te on thla ka ni an ti ya cheta Mr. Maka chuan he nei tu dik tak hi in ni silo chuan in chunga engthil po thleng se in ma chon me ngai lom a han tia ma se pimi lo chuan ngoi tu a thu sei chu diklo ke ni chu helai hian thlamuang takin zalen takin kan oma ma se ani chu kon kalin diklo takin thangom man manga chu tianga kon chet pop ta ka chuan ke ni tan ti ngai nam lova he in nei tu hi kan ni kan chunga za ngai ro tin kan sui tam ya ma se kha thu kan sui chu na chan chu
cút min thắc dễ lộ nó tụ cần suy nè tin Mr. Ethan ha an biếc bỏ thấy tàu vangin Mr. Ethan in en call tuangin an hanin suy thale à Mr. Ethan chu mon hla taka zin to nian ngai wangin kan chang lo la ve ni en tu reporter tin thalak te an mua hi kan om na mun chu nia ma se tu lian awangin tuin engkema chim veka helai huna yang kampu Mr. Ethan he minom ti ga ma se tu dilai chon Mr. Mark he kon kalim buina kon siam ani an tia chu vele David po ha kon kal ve ya Mr. Mark ka thil ti adik lo na sa ni he ina hen thun nei na kon nei ve to ma chu wang chuna che dan hi dik lo ni tin na kon out cho pui ve ya chu tiang an hek tak lui hu chuan report ho chuan Mr. Mark mi pakhat mai pon lovin mitam takin ti hian an pu mol pho chia I thil ti hi dik lo ni lo mo thagom tho nei lan ti ni lo mo ending e in se fe don le lo ti ya ma se Mr. Mark chu angoi de wan mai ya chu ta pi mi lo chu kon thong chok le ya ani n taka chu Mr. Ethan nge nge po kha ma khana kon kala ka chung te helai mun an om zong zong po hi am ho ve vek ma siang ma se se lo helai mun an inom thei lo wang chu ka mo po min ti hek lo Mr. Mark he kon kalin dik lo takin tiang hian athu nei na kon mang kol vel ani ani hi dik lo taka chiang le kho sa chu ni tin han soi le ya chu tia han soi zo che chu a pia deu tang chuan Mr. Ethan ha a kon lang ta hlol mai Mr. Ethan a kon kalan han mu chuan pi mi lo chu alau thong deu ta ma se le ma han chan chun zoma oh hey Mr. Ethan chu kon thang ta Mr. Ethan a hun ta kai kon thang ani report ta hon hena hian thudik tak khong itakin han soi te ge hi in en kol tu tan min ro he ni lom ni kha puisa te po min pe ya dot ka sui mi ro nia a han tia nie isoi chu dik khop mai tin hi kan contract ani ya he in en kol tu hian in pi mi lo he ka ngoi ni tin an contract zong zong chu report ta hon hena chuan han mu ta he contract lan dan chuan pi mi lo hi he in en kol chung chu ina hin om theyang ti nia ma se thil pakhat ama lo pon lam mi he na hin an om ve theyang ti hi kan zia ngai lo hom phema chu kan in ram na hin tel lo bok ani tin kon sui ta chu wang chuan he tianga ma mai ba ka chung te kon hroi do ti chu kan contract ka telang ani hau lo ni a kon ti chuan pi mi lo ka chuan a ma pun ko soi fi effect to kha kan in tuilian en ti cheveka kan to mun dang an nei lo wangin hun rai lo te chung chu ina hin om po se ka ti kha ka soi vek to kha tin han se ya I in ken qualify em ya thei to pin na ka thoka chu ti chung chuan chu zang ai chu ka chung ai lan ti lo wang mo an ti chuan Mr. Ethan chuan phone chu kan thoka en qualify ya chuan teu en teu le hei fa em ni le tin in chung bal em mai thalak chu kan tak lang ta chu ta le helai thanom ho hi e he pi mi lo mai chu he in hi itai mo kan tia ma se midang ta ilo en collect mo lo nia awaza thak ve tin an kon chu achal tan ta ola chun zom hi episode le kan kon tianga alo chu hon lo chang ola kan kon ti chok le va don nia munam chho zel don phobala ani chho zel lo ne